INP Mizo Channel ngaithla thintu zawng zawng te inzaiin chibai kan buk a che u. July ni 13 a ni a, zan lama kan tih thin dan angin Myanmar News langsar zual kan ngaithla ho leh dawn nia. Tukin dar riat vel khan Kalemeu khawpui atangin Chin State lamah sipai motor paruk lai an kal chho leh ta a, dar kua vel khan panga dang an kal belh leh bawk a, chhun lamah khan Theizang khu an thleng tawh ngei nia hriat a ni. Heng ho hi tunlaia an buai mekna ramthlo lama sipai chhawp belh tur an nih ngei a rinawm a, Taingen leh a chheh vela an lo dan loh chuan Hakha leh Falam inkara an mite an puih ngei a rinawm. Nimina kan sawi tak Hakha khawpui atanga nimin tuka kal chhuak te pawh chu CDF te nen vawiin khan an inkap leh ta ngei mai a. Chhun lama kan hriat dan kha chuan sipai pali an thi tawh nia sawi a ni. Vawiin khan Falam khawpui atangin ralthuam lian vawi hnih kah chhuah a ni leh bawk niin Falam lam chuan an sawi a. Sipai hi an che tha lo tluang zel a nih a rinawm a. Vawiin chawhnu lam thleng khan an inkap nasa chho mek nia sawi a ni. Ram chhung hmun hrang hrangah sac sipai an nihna duh tawh lova hun remchang an neih ve leh a mipui lama pakai an awm reng tih kan sawi tawh a. Hmanni July ni sawm pawh khan Tatmah 55na Khamaiah 112na hnuaia sipai Mindat lama awm mek te zinga pakhat chu Mindat CDF te hnenah a ralthuam MA-one silai leh silai mu box thum bomb pathum nena inpe tih vawiin khan an sawi a, an him hnuah chauh an sawi duh tih kha hrethiam ila. Chutia a ralthuam nena a inpek avang chuan Myanmar chiat cheng nuaih 50 an pe a ni. Kanpelet lamah pawh July ni 12 nimin khan Kanpelet CDF ten sac sipai Office hrang hranga duty te an kap a, sipai pahnih an thi niin an sawi. Sakain Region, Kalemiu Township huam chhungah July ni 11 atanga ni 13 vawiin thleng khan indona a kal tluang zel. Ni thum chhungin sipai 40 chuang an thi tawh a, mipui sipai pahnih an boral tawh bawk niin Kalay People's Army chuan vawiin khan an sawi. Sawi tak ang khan July ni 11 nimin piah khan Hakha lei lamah an inkap nasa hle a. Kalay People's Army, PDF Kalay, CNDF, CDF KKG, RKDF, UGF Kalay, PDF pawl hrang hrang tangkawpin sac sipai an kap a ni. Tin, July ni 12 nimin pawh khan sac sipaite chu thuang hnia inthenin Seta khaw lamah PDF tangrual te nen an inkap nasa leh hle bawk a, sipai an thi nual a, a zat erawh an sawi chiang mai ta lova. Tukin dar sarih leh chanve vel atang khan Thauchian khaw chheh velah an inkap chhunzawm leh a, Silai leh ralthuam lian an chelek ve ve a, an thawm chu mitdel te hriat khawpin a nasa a ni. Indona chu vawiin chawhnu dar hnih leh minute 15 atang khan thawm a dai ta phawt tih kha kan hriat hnuhnung a ni a, chutah chuan mipui sipai lam atangin mi pahnihin ram tan nunna an hlan leh ta a, sac sipai 42 an thi niin an sawi bawk. Sakain Region, Tase leh Kanbalu Township inrina, Kanbalu Township lama Ngayat Daing khaw bula check gate-ah PDF lamin bomb an kam a. An bomb kam chu sac sipai ten July ni 12, nimin tuk dar kua vel khan an hmu ta a. Tichuan civil mi 40 vel zet bomb bul hnaiah chuan awm luih tirin bomb chu an phelh tan ta a. Chumi hnu chuan mipuite pawh chu an ṭin tir leh ta a ni. Chutia civil mi an hawn tir hnu chuan an bomb dang sipaiten an la hmuh loh pahnih chu nimin chawhnu dar hnih vel khan PDF ten remote control hmangin an ti puak leh ta a, sipai pali an thi a. Midang 12 chu kut ke bung tein hliamna tak tak tuarin an awm ta hlawm niin PDF lam chuan an sawi. July ni 11 nimin piah khan Tase Township-a Inkuka khawchhim lama Pyusawṭi pawl hotu Singh Chhua in pawh an lo kap tawh bawk a, mi pahnih an kap hlum nia sawi a ni. Makui Region Yisachu Township Techo khua thil thleng hi sawi hmaih chi ni lovang. July ni riat nia thil thleng a ni a, vawiinah thil awm dan chiang takin an sawi ta a, hetiang hi ni. Techo khuaah chuan sipai an lut a, chu chu report a dawn mai lo avangin Yisachu Revolution Group, YRG, a an village security pakhat chu khaw chhungah a lut ta a. Bike a chuan lai chuan July ni riat tlai dar ruk leh chanve vel khan SAC sipaite chuan kapin an man zui a, engti kawng mahin a tlan chhuak thei tawh dawn lo tih a inhriat chian avangin tualchher bomb pathum a lo ken sa hmangin SAC sipaite chu a thih chilh ta law law a. Bomb a tihpuah rual chuan ama rualin sipai pasarih an thi ve nghal a, Midang hliam tuar pariat te pawh chu Pakhan chi damdawi in an thlen hnuah an thi ve leh ta hlawm. A chanchin hrechiangtu pdf pakhat chuan ti hian a sawi a. Amah hi pdf tia han sawi tur ting chuan a awm ve ni mai a, training pawh la kal chhuak hman lo. Thil pawimawh thiar vel tu atana awm Village Security khaw chhunga thil awm dan lo thli thlaitu mai a la ni a. Tukinah sipaite nena kan inkah chanchin kha a lo hre lo va, an khua a haw turin Tetro khua hi a pal tlang a ngai a. Tetro khuaah sipai an awm tih pawh hre lovin sipai duty-na Buddhist temple kawtah a kal a. Sipai an awm tih a hriat veleh a tlan chak ta sawp a, mahse sipai an tam avangin amah tak kap fuh lo mahse a bike an kap fuh ta a, a tlu ta a ni. Tichuan, a chhuak thei dawn lo tih a inhriat avangin sipaite chu a tawp a thlenpui ta a, Pachuan awm tak a ni, a ti. Jisa chu Revolution Group, YRG, chuan an sun nasa hle tih sawiin, a chhungte himna tur ngaihtuahin tunge a hming tih leh a thlalak tih te erawh chu mite hmuh theihah an ti lang duh ta lo niin an sawi bawk. Kan news hmasa lama kan puan tawh tak July ni riat lam atanga ral tlan Pakhuku Township-a Saingphiu khua an hal avanga an khawmi ral tlan te kha an lainat awm hle a ni. BBC in report a dawn dan chuan heng ral tlan mi zanga vel te hian ei in an harsat tak avangin thih dawn chauva ei inin ni khatah chaw vawi khat chauh an ei thin a ni, a ti. SAC sipaite leh Shanni National Army SNA an tih te. An vaia sawmriat vel chuan July ni 11 nimin piah khan CTU khua an luh chilh a, civil mite in nih leh an bazar an rawk niin vawiin khan an sawi. CTU khawmi pa pakhat an kap hlum a, midang khaw chhunga an phum te pawh an la awm niin an sawi bawk a. July ni sarih khan CTU khuaah hian sipai leh SNA te leh pdf pawl hrang hrang an inkap tawh a, sipai lam pathum an thi niin an sawi. Chumi hnu chuan sipaite chuan an chhehvel khua te hrutin mi 22 an man a, tun thlengin an la hreng ta reng a ni. Thilin Township lamah chuan sipaiin civil mite thil an rawk nasa thin hle bawk. Thlaliam ta lam atang khan sipai thuang thuma inthenin an vak an vak mai a. Chuvangin he lamah hian nitin mai ral tlan sang hnih vel hi chu an awm deuh reng a. Chung ral tlan te chu YDF te leh refugee buaipuitu ten an lo buaipui char char a ni. SAC sipai thuang thum laia inthen te chu A chi Wabin khuaah zan hnih thum vel zel an inriah chhawk ta thin a, khaw mite vawk leh arin a tuar tawh hle a ni. Vawiin khan Wettet khua atangin a chi Wabin khuaah bawk an lut leh a, ralthuam lian an kap bawk. Karen State, Myawaddy leh Wolei inkar kawngpui dungah July ni 12 nimin tuk dar riat vel khan Tatma 44 na hnuaia Khalaiah pariatna sipaite chu KNLA leh Cobra pawl ten an kap a, an Battalion Commander leh Deputy Commander telin sipai an kap hlum tam hle a, ralthuam an chhuhsak teuh a ni. Sipai an kah hlum zat hi tarlan a ni ta lem lo. Cobra lam atangin mipui sipai pathumin hliam tenau an tuar ve bawk. RPG mu 26 leh chutianga hman chi bomb dang 21, bomb thawkna chi an tih mai pakhat, rahpuah bomb 21, kuta vawm chi bomb 17, bomb zawnna pakhat, forty millimeter bomb 31. 79 an tih mai chi eng bomb emawni pathum, Zeletin tlawn sarih, 60 millimeter bomb 29, Inegar 22, keypad phone pali, touch screen smartphone pali, silai mu khawl a kah chhuah chi mu sang thum leh 5.56 mu sang nga, MA silai pakhat, khawl chi hrang hrang leh sum fai cheng nuaih 20 an man sak bawk a, an hlawhtling hle a ni. Tin, Bawkali lam atanga ke a kal sipai 70 vel chu Tantawng mel 13 Piasa khan khaw kawt chhuah ah Tantawng pdf ten an lo bomb bawk a, sac sipai lal te telin sipai 23 an thi a, hliam tuar an tam hle bawk niin an sawi. Tantawng Township mel 60 lama kawngpui dungah July ni sarih khan pdf ten motor an lo bomb tawh bawk a, chumi tumah chuan sipai paruk an thi bawk a ni. Tanin Tari Region, Palo Township-a Palau khuaah July ni 12 nimin chhun khan passenger phur motor pakhat leh sipai motor pakhat an insu a, sipai pathum an thi a, midang sawm velin hliam an tuar bawk. Hmanni July ni 10 khan Dawei khawpuia DDPC an tih bazar bulah Ku Paing Paing an tih chu Bike a ti ding duh lo tiin sac sipai ten an lo kap hlum tawh bawk niin The Tanin Tari Time chuan a sawi. July ni 12 nimin tlai dar ruk vel khan Tanin Tari Region Tayetchawng Township-a Perauh Chi khaw bulah Falcon pdf an tih mai Tayetchawng pdf ten sipai motor panga an lam bunah sipai pasarih an thi a ni. Rangoon khawpui Mayankung Township, Suihninsi Road leh Suihninsi Seventh Road inkar Min Aung Hlaina u nu Zinzin Hlaini dawr pawh July ni 11 nimin piah zan dar riat pelh khan Rangoon City Guerrilla pawl Hlaintaya Battalion leh an thian ten an bomb a, an ina motor te an bomb chhia niin vawiin khan an sawi a, mihring erawh eng em an ti lo aniang. An hlau sawt ve tawh viauin a rinawm. Nimin July ni 12 ah Mini kung lama bomb puak avang khan mi pahnih an boral tawh niin BBC chuan vawiin khan a sawi a. Hmeichhia ve ve niin Rangoon Civil Hospital leh damdawi in danga enkawl an ni a, damdawi inah vawiin khan an boral ve ve ni. Sipai thuneihna pawng lak nikum February thla atanga kan hnung thla liam ta 2022 May thla thleng khan Thla 15 a ni ta a, heng thla 15 chhung hian ram chhung hmun hrang hranga civil mite awmnaah bomb vawi 224 zet a puak tawh niin UNICEF lam chuan an sawi a. Bomb puak avang leh bomb an rah puah palh avanga civil mi boral ta hi mi 119 tling tawhin hliam tuar 309 an awm niin an sawi bawk. Myanmar ramah hian thuneihna pawng lak hma 2020 kum khan ram chhungah bomb puak vawi 124 a awm a, mi 62 thiin mi dang 147 in hliam an tuar bawk a. Chungte nena khaikhin chuan bomb puak hi a letin a pung a ni. UNICEF lamin an sawi hi May thla thleng data kha a ni a, tun hi July thla chanve kan chuangkai leh tep tawh a, Vawi 50 vel belh taila data hi a dik thuar tham mai awm e. Hetia an sawi lai hian sac lam sawi dan erawh a dang leh hret a, 2021 February thla atanga December thla thleng khan bomb puak vawi 161 awm tawhin mi 86 an thi a, hliam tuar 180 an awm an ti. Tichuan, January leh May thla inkar khan vawi 83 awm leh bawkin mi 33 an boral tawh a, hliam tuar 129 an awm niin an sawi bawk. Hei hi indona mual ni hran lo, buaina a chhuahna pawh ni em em lova bomb puak thin sawina a ni. Sac leh Russia sorkar te an inkawp dawn nia sawi a ni ta. Sac hotupa Min Aung Hlaina chu July ni 10 khan Moscow khawpui a thleng ta a. Russia lam chanchin puang tu lam chuan tun tuma a zin hi sorkar official anga zin ni lovin ama mimal thil thu a zin angin an sawi hlawm a. Mahse sac lam chuan July ni 12 khan hna pawimawh chungchangah Russian Defence hotute nen an inhmu niin a sawi a. Russian Defence hotute thu chhuak la chhawngin Moscow news Interfax pawhin Russia leh Myanmar sac te hi ralthuam leh technology lama thawh dun zel an tum niin nimin khan a sawi ve leh ta bawk. Russia rama defence lam intihsiaknaah te, an training naah te pawh sac lam tel ve zelin an hmalak dun dan tur te, Myanmar ram politics dinhmun leh ram hnih hmalak dun zel dan tur thu-ah ngaihdan an inhrilh tawn niin a sawi bawk a, sumdawnna kalpui zel dan tur te pawh an sawi a. Tin, July ni 11 nimin piah khan Min Aung Hlaing leh Russian Nuclear Corporation Rosatom-a an hotu Alexei Likhachev te chuan thu an sawi dun hnuin thawh dunna thuthlung an ziak ta ngei mai a. An thuthlungah hian eng eng nge awm tih erawh sawi lan a ni lo va. Nuclear energy lama thawh dun dan tur an sawiah chuan ram hnih mipuiten an hnemhnan pui theih tur thila hma la dun tur tein. Tin, nuclear chakna thahrui hi mi beih nan ni lova a tha zawnga hmang tur tein leh thil zir nan te, damdawi siam chhuah nan te, ranvulh leh khawl thiam thil lam tih changtlun nan tea hmang turin an titi ngei nia sawi a ni. Nimin July ni 12 khan ram chhungah sac sipai 108 an thi niin Khetet Media chuan a sawi a, report dawn dan a ni mai a, a takah a ni chiah em tih erawh kan sawi chiang ngam lo, an ti a. NUG erawh chuan nimin khan sipai 60 chuang an thi niin a sawi a, hliam tuar 22 an awm niin a sawi bawk a. Heng Khetet Media leh NUG te hi An thu lakna hnar leh an thu dawn hun te hi a in ang kilh kelh bik lo aniang a, sipai thi zat leh hliam tuar zat tih vel hi a in ang diak diak thei lo anih hi. Awle tun tum atana Myanmar chanchin langsar zual kan han sawi theih chu khati zawng kha a ni a, ngaithlatu zawng zawng te in za chungah kan lawm e.